tihduhdah leh hmuhsit leh vo a tawk thin a, Davida tawngtaina hla a ni. Pathianin, Aw Davida, thuthlung kha rawn pawisa rawh, a rawn ti ni lo va. Davida zawk Pathian hma a tawngtai a, Lalpa, i thuthlung kha pawisa rawh aw. King James Version-ah chuan ti hian a ti ni, I thuthlung kha ngai pawimawh zel la, lei hmun thim lai apiangah nunrawnna hlir a khah tak hi a ti. Suahsualna leh bawhchhiatna in kan ram a tuam a, a tuam a, an ram a tuam a. Tichuan Israel fate kha hmelma te an lo lian a, hrehawmna leh vavaihna in a khat a ni. Lalpa zawkin a mi Israel te hnenah thu a thlun kha, Khawiah pawh ka chhan him zel ang che te a ti a. Thusawm pek te a pe a, Pathianin Israel fa chhungkua te hnenah thu a thlung a. Israel fate kha an ke darh Davida khan an chhiat te kha a hlau a ni. Chumi a hlau chuan Lalpa i thuthlung kha ngai pawimawh rawh aw. I thuthlung kha rawn pawisa rawh aw Lalpa, i mi Israel te nena i thutiang kha hlen ang che. Thlauh thla suh aw, min chhan him rawh aw tia a tawngtaina a ni. Vawinia pawhin kan ram chungchangah Lalpan mite nenah hian thuthlung a pe a, chu chu vawinia hian Lalpan chu thuthlung chu a pawisa dawn a. A pawisa dawn a, a thuthlungah a rawn ding dawn a ni. A thuthlungah Lalpa a rawn awm dawn a ni. A thuthlungah Lalpa a rawn cheng dawn a ni. Hei mi tam takin an hre thin a, thuthlung kha rawn pawisa rawh tih hi Davida tawngtaina hla a ni tih hre lo hian Lalpa ina mite a zuk tihna angah hian an ngai deuh fo thin a, hei hi hetah chuanin Inngai kher chuangin ka ring chuang a, mahse a ka rawn sawi zau ve leh hrim hrim loh tur a nih chu. Tichuanin Pathian nin Pathianin thuthlung kha rawn pawisa rawh tiin Davida kha a tawngtai a. A thuthlung kha Lalpa rawn phawtsan suh aw, thuthlung kha i thu i thuthlung kha ti liam mai mai suh aw a ti a ni. Chumi chu a ni a, ni nizanah hrui khat vawn chungchang kan sawi tawh a, a then chu lo kal lo va, nizanah kan sawi tawh a, hrui khat vawn hei hei. Speaker chi hrang hrang min sawm a, thuhriltu hrang hrang min sawm a, kei pawh ka sawi tho kha. Vawinia hian Pastor Chhawnan vai a inlarna ah khan a ziak a, nizanah chuan ka sawi tawh a, a inlarna a ziak a, hrui khat vuan ula ka ten ka en che u a tihna ah chuan chhim leh hmarah thil phone tur a lo thleng dawn tih a nia. Awmtea hian mi hrui khat an vuan dawn lo. Zaichhawnah tuman hrui khat an vuan dawn lo. Upa Sizaia tuman hrui khat an huan dawn lo. Party-ah tuman hrui khat an huan dawn lo. Sakhuana tuman hrui khat an huan dawn lo. Pastor Sawna inlarnaah chuan chhim leh hmar a phone ang a, chu chuan Zoram ah inlungrual a thlen ang a ti. Chanchin tha kan ramah Pathian Lalram Thil phone tur lo thleng tur a awm. Chu chuan kan hnam min ti phone ang a, chu chuan min ti lungrual dawn chauh tih Pastor Chhawna a inziak a ni. Chuvang chuan he programme ah hian mi tam takin hrui khat hrui khat vawn an ti a, hrui khat eng berah nge vawn tur beih nan mi tam takin an hmang a, kal duh loh phah te pawh an awm tih ka hria a ni. Amaherawhchu vawiin ah hianin I pastor Chhawna sawi atang chuan kan ramah in thil a lo thleng ang a, chu thil thleng chu Zoramah a phone ang a, chumi hmang chuan in lungrual a siam dawn chauh tih a ni tih kha nizanah kan sawi tawh a, a kal lo te hriat ve atan ka sawi nawn ve leh lawk duh a nih chu. Tichuanin heti lai hmunah Pathianin platform min siamsak hi ka lawm em em mai a, a hlu ka ti a, a ropui pawh ka ti a ni. Kan rawngbawlpui te thenkhat te an kal thei remchang lo damlohna avangin a then an kal remchang lo tih te ka han hria chho va. Chung ka han hriat chhoh boruak atang te in boruak atang te chuanin a rilruin thil tam tak a ngaihtuahna a kal chho va. I engtin nge ni ang aw kan tia kan rawn kal dawn thleng khan Pathian hnenah Sabengtung chungah Isua chuang tih thu hmangin he hmun hi min rawn ko va. Mahsela, rawn kal dawn khanin a keimah hianin tunlai phei chu thlarau boruak ka reh rei rui si a, kotu pawh hi awm tawh ngai lo ka ni hun hman hrim hrimah hian. Amaherawh chu kan rawn tlan chhuak a, boruak te a thawl tawlh tawlh a, a nuam chho tawlh tawlh a, Serchhip kan rawn thleng a, in kan rawn thleng phei chu a nuam bawk a, phur tawh ang hian ka awm leh thin a, tiang khan boruak a awm a, a lawmawm ka ti a. Lalpa in Zoramah hianin tlangau tur min pe a, Pathian hnenah hian Lalpan sawi tur min pe a, chu ka sawi theihna tur chuan programme a awm a ngai thin si a. Tichuan programme hi a lo awm zawk zawk mai a, Vawinia hian chu Pathian ina au tura min pek ka au theihna tur chuan platform min siamsak thin a ni. Chu platform min siam sakah chuan he hun pawh hi a lo tel ve a. Heti lai Zoram hmabak hrui khat vawn independent tih thupui boruak a sawm chu kan ni ngei mai. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan sawm kan nih takah chuan hemi ina a puang ni si mahse tlem a va pawt thla deuh tawh si thu ka lo hrut a nih pawhin kha kha min lo hriatthiam atan ka rawn sawi tel duh bawk a ni. Pathian hma turin kan tawngtai lawk ang e. Van te chu ka thut phah a ni a, leilung te chu ka ke nghah rah chhan a ni titu chu Lal te Lal, hotu te hotu, Pathian te Pathian a ni a. Amah chu Pathian chu lung ber leh engkim ti thei El Shaddai a ni. Amah chu Jehova Sabaoth Lalpa, sipai hote Lalpa a ni a. Amah chu Immanuel Pathian kan hnenah awm a ni. Vawinia hian aw Lal Jeho kan hnenah a rawn cheng leh ang che. A hminah chuan Immanuela Pathian kan hnenah awm chu kan hnenah lo cheng leh ang che. Aw Jehova Zire intum chawp Pathian, Lalpa tlanga ngaihtuah a ni ang tia A hun taka rah thin Pathian chu vawinia hian rawn rah chhuak leh la, thu rawn sawi leh ang che. Amah chu Alpha leh Omega, a bul leh a tawp a nih avangin bul min tlansak la, a tawp pawh min thlasak ang che. Amah chu niminah leh vawiinah leh chatuan thleng pawh danglam ngai lo. Maka chatuan pa rem la lo rem ruattu a Pathian a chu vawinia hmana Pathian nula kha kan hnenah vawiinah pawh nungin inpuang chhunzawm ang che. Hallelujah. Zoram hmaba hrui khat vawn independent Lalpa ti mite Ephraim hnam te i koh chhuah dawn khan Hnam dangte nen an inchiah piah lutuk a, hnam dangte nen an inchiah piah a, milem bia te nen an inchiah piah a, chutah an awm reng chu i phal lo va. Ephraim an zing ata lo chhuak a, a hranin awm rawh tiin i ko hrang ta a ni. Vawinia hian he hnamte beram mawi zawn i thlan chhuah te hi I kohhran a ni a lo thleng dawn. Kohhran tua chuan ropuina leh chawimawi leh lalna zawng zawng chang zel turin Isua Krista Messia hmingin kan dil e. Amen. Hero. Hallelujah. Lalpa, kan Pathianin Lal Isua Krista kha Chanchin Tha Mathaia ziakah chuanin nichinah ka rawn chhiar tawh a. Chanchin Tha Mathaia ziakah chuanin Kanaan nu khan Lal Isua hnenah tihdam a va dil a. Lal Isua Krista lo kal chhan hi chi hrang hrangin an sawi a. Zengte la leh khawngaihna tan Pathian thu ah chuan min tlan turin a lo kal, khawvel chhandam turin a lo kal tih hi sawi dan a ni a. Bible ah hian Lal Isua Krista lo kal chhan hi chi sarih vel Chanchin Tha Mathaia, Marka, Luka, Johana a inziak a ni. Chungte chu ka rawn sawi lawk teh ang. A pakhatna ah chuan Lal Isuan engtin nge a tih? Dan leh zaw lei te thu ti famkim tura lo kal ka ni. Lo kal chhan pakhat a nei. A lo kal chhanah dan te leh zaw lei te thu ti famkim a tum. Lo kal chhan dang leh a nei. Rorel tura lo kal ka ni, a ti. Rorel turin lo kal tel. Tichuan, misual te simtir tura lo kal ka ni, a ti. Kal dan chi thum a ni ta. Tichuan, mi tam tak tlan turin ka lo kal a ti. Chu kal chhan tlanna hna chu khawngaihna tlangtu chuan aupui ber a tang. Tichuan, kal chhan dang a nei leh ni chin a ka chhia, Israel hnam beram bo te hnenah lo chu tirh ka ni lo a ti. Pa in hnam beram bo te zawng turin a tir. Tichuan engtin nge sawi leh pa duhzawng leh a hna thawk turin ka lo kal a ti. Mit del te mit ti var tur leh mit var te mit ti del turin ka lo kal a ti bawk. Kal chhan a nei nual. Vawinia hian chanchin tha ziaka a kal chhan hi pakhat te lak chi ni lo. Khawngaihna tlangtu rama au hian Thuthlunga tlan ho hetiang ho hi an Bible duh lai lai an la chhuak a an tia. Ka thinlungah a lang hi an ti thla zel a an tia. Dik tak chuan thinlung a lang lo hi tumah an sawi ngai lo. Pulpit a tia thusawi reng reng pawn a thinlung a lang zel a sawi thin. Vawiin thinlung a lang hi kan sawi ngai. Chutah chuan lo kal chhan chi hrang hrang a nei a, a lo kal chhan zingah Israel hnam beram bo zawngin a lo kal tel tih lai hi Isua, Isua topic a ni tel a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Hei i zana kan KL pa kha lo kal ve lo va, lo kal se YouTube ah dah leh se kha duh a, intih lar lam ni lovin Pathian ram chanchin tlai Zoram hian hre zau se ka duh vangin. Pastor Chhawna'n chanchin tha chhim leh hmanah hrilh ula tia an hrilh zau theihna tur a hni bawk sia, ka van hre zau se ka duh a, mahse intukin chu rawn kal lo hlawk ang. Elo. Chuanin, chutah chuanin, chutah chuanin Israel chu mi zawng tur chuan a lo kal tel tlat. Min tlan te, mi sual simtir turin a lo kal tih te chu khawngaihna tlang hnungah nasa ta men lovin zirtir kan lo ni tawh a. Vawiin chu mi ah chuan nizan a sawi ang puitling tawh tur kan ni a, a lo kal chhan dangna pawh hi Lalpan khaikhawm turin Lal Isuan a mite hi min lo duh ta a ni chu. Chutah chuanin nichina ka sawi ang khan Lal Isua Krista khan mi tam tak a han ko va, mi tam tak a han a zirtir 12 a han ko chhuak a, Koh tur a ngah tehlul nen, hnam a ngah tehlul nen, hnam an tam tehlul nen, thlah pawlh an tam tehlul nen, hnam an tam tehlul nen, engatinge an zing atang khan Lalpan thlan chhuah bik a reh? A thlan chhuah te ho kha tirhna bik a la nei zui, kalkawng bik a la neih tir zui. Vawinia hian a thlan ka ni tih rawh, a thlan te kan ni kan tih rawh, khawvelah a hnam thlan te kan ni kan tih rawh. A thlan te hi kawng a neih tir a, kalna tur bik a pe thin. Kalna tur bik a pe thin. Vawiin chu kalna tur bik a pek thinah chuan kan kal tur a ni. Chu chu engmaw Pathianin Israel hnam te vawiin hian phumawm te ka kaihthawh a tum chho mek a. Zengtel kawngah kal sul a, Samari khuaah pawh lu su a ti. Hallelujah! Israel kawngah, Israel hnam berah bo te hnenah kal turin ka tirh zawk che u hi a ti. A zirtir 12 te ka tirh hma a nei. Samari chu chawhpawlh kan hria. Vawiin thuthlung mite pawhin pastor chuan an chawhpawlh an tam lutuk a ti. Nun chawhpawlh, khawvel sual tipa, Pathian tipa bawk. Lalpan pawhin hian chung zawng zawng chu Amosa ziak hi eng remna hi an sawi thin a. Eng remna hi King James Version ah te han en ila, tichuan English Bible atang ten han en ila, Bible Society of India hian eng remna a ti a ti satliah ringawt. Eng remna a sawi hi an awm dan ang ang eng rem a sawi lo. Sahal tiin a sawi. Sahal chu kan hre vek em? Mistiri phei chuan kan hre zual ngawt ang. Sahal chu hrui a awm a, miin in a teh a, thingzei thingzei a teh a, building hei concrete te an teh a, a ngil leh ngil e lo en nan sahal an hmang thin. He tui bottle hi a ngil em tiin sahal ka khai a. Tichuan sahal kha ngil takin a awm a. Chu ngil taka awm mil lo zawnga he bottle kha a awm chuan sahal mil zawngin he bottle kha a insiam rem zawk tur a ni. Kan hrethiam ang chu maw? A insiam rem tur a ni. Sahal milin he thil kha a awm tur. Cement bang an teh a, a rual rem lo chu sahal kha an teh rual ngai lo. An va teh cement pawm lai an zut rual thin. Chu chu eng remna Bible in a sawi kha a ni, Amosa ziakah khan. Vawiin Zoramah hian thuthlung mi intih ten eng remna kan hmachawi a, an awm dan apiang eng rem kan hmachawi a. Chu chu Bible hian a sawi tum a ni lo a ni. Sahal kha a sawi tum a, sahal hmang eng rem tur. Chu sahal chu eng maw? Lal Isua Krista inah a lo kalsan em em ni? Dan te leh zawlei te thu tifamkim turin a ti. Pura lung kan phun a, chu pura lung kan phunna chung chhipah chuan Pathian thuthlung bu leh a dan te dah a ni. A dan hnuaiah chuan lung zawng zawng serh lo lung kha dahin a awm. Lalpa in a Bible, Bible Society of India leh indap dan hretin ka rawn sawi leh chu. Sahal chu eng nge? Pathianin sahal mil zelin emremna ka pek che a sahal a ti. Pathian hian ama dan thu te leh a zawl nei thu te hi chumi hmang chuan kan en rem tur a ni. Hallelujah Amen. Chumi chu a lo kalsan a ni tel tlat. Vawiin ah hian chu Pathian dan leh a zawl nei te thu Sahal mil lo zawnga cement pawng awm a nih chuan dan leh zawl nei thu milin chu rawn pawng awm chu hrut ruah tur. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Vawinia hian Pathianin a thu a thuthlungin a dan thu te hmangin sahal a khai. Vawinia hian Hallelujah Amen. Lal Isua Chi Krista Messiah thuthlung leh Amah dan thu hmangin Lalpan sahan a khai a, chumi mil chuan Israel kawnga awm te leh a hnam a ko te an hlim tur a ni. Hallelujah Amen. Chuvang chuan vawiin Lal Isua Krista chuan chu chu a lo kalsan a tel ve tlat. Lal Isua Krista khan tihfamkim a duh a chu chu a lo kalpui ve tlat. Vawinia hianin Lalpa rorelna leh Pathian thil tih theihna a lo thlenna tura a mi Israel a hnam thlan te kha kohna a nei. Ephraim hnam kha a ko va, an zing ata lo chhuak a, a hrangin awm rawh a ti. Engvangin nge tih chhan? A tih chhan chu chawhpawlh hmunah an khawsa a, chawhpawlh hmuna khawsa kha Lalpan a duh lo. Hallelujah! Hallelujah! Vawiin ni ah hian Zoram thar hi kan nghak hlel a, lei kap piah chuan khawpui mawi tak chu awm kan ti a, Pastor chhungah pawn a sawi. Khawpui mawi tak chu awm hna te thleng ka nghak hlel khawpui mawi chu a ti a sa rat rat. Mahse Zoram thar kan nghah hlel em em hi maw? I nun zalen ang leh ka zalen angin a thleng dawn lo. Pathian rorelna hmun a ni dawn a, dictator sipa ro a rel a ni a ni dawn. I zalen dawn miah lo. Ama thupek leh dan hnuaiah ram thar lut ho kha control dawn. Pathian thunun theih lo ho an khawsa thei lo. Bible reng reng hi Pathianin thu Genesis a thu tawp thu puan thleng hian fel takin engkim dan a rem fel vek. Zoram tharah phei chuan i duh duh danin khawsa dawn lo hrim hrim. Tunah chuan pawh chu a hun kan la zalen zia hi ka rawh. Kan zalen lutuk a, i zalen ang khan ram tharah i zalen dawn lo. Lalpa rorel a nia phei chuan i duh dan hi awm dawn thei dawn lo reng reng, a strict dawn. Chuvang chuan Vawinia hian Vawinia hian chu Pathian zawk chuan kan ram chu khawih chhuah mek a tum. Sahar khai. Sahar khai! Sahar khai hmangin Lalpan a thuthlung chiah milin mi a teh rual reng dawn. Hallelujah Amen. Chuvang chuan Vawinia hian Vawinia hian. Pathianin a mi Israelte min ko va, min thlang a min sawm mek a ni. Chawhpawlh Ephraim kha chawhpawlh hmunah khawsak a remti ve ngai lo. Engvangin nge Ephraim ho kha chawhpawlh kha a remti ve ngai lo? Tutlung mi tu pawh Zoramah hi mi tinreng hi chawhpawlh hmunah kan khawsak nasa lutuk a. Israel chuan kawng a nei. Hallelujah Amen. Chuvang chuan vawiin pawhin keimahni ho zawng zawng pawh hi chu kan nun chawhpawlh laka tangin a ni emaw, kan awmna hmun chawhpawlh laka tangin a ni emaw, Lalpan min ko chhuak rawh se. Hallelujah Amen. Vawiin hian vawiin hian A ang hi min lo ti nge? Ka ang mial bawk a nia, hei chu sawi sak sak chi kan ni ka ti tawh a. Vawiin ah hianin Pathian hian au tura min ti a nih vang a nia. Saiha kan va kal a, Sunday Sunday ah pawh chu a ho inkhawmna ah thu ka va sawi a. Tichuanin hetah pawh chung ho bulah thu ka sawi leh a, thu ka sawi a, ka thusawi chu i ang. A chhan chu miten thupui min pe a piang sawi chi ka ni ve lo va. Lalpan tunah chuan chu chu i au tur a ni tih min post ang zel au chi ka ni. Kha kha min lo hriatthiam sak ve ka ngai tih kha mipuite hnenah kan ngen lo duh bawk chu a. Tichuanin Tichuanin chutah chuanin chu Pathianin a. Israel mite a kawng a hruaina leh a kohna ah chuan vawiin ni ah hian engvangin nge Zentel sakhaw mite Zentelna leh Pawl ram hi kan unau thla khat kan ni tho sia, kan hmaifang a inang, kan mit a inang a, kan taksa pumrua a inang a, engati nge Zentel min tih bik vawi tam tak an ti thin. Engvang maw? Sap fahrin nih vang maw le? Sap fahrin nih vang. Mahnia rawn kan bawlna ah thu ka sawi a, ka thusawi lai Lunglei a rawn kan bawl laiin Lunglei zelah kan kal a, thusawina kan va nei a. Kan hawiin zan enkawl khawmna kan nei chu ta ka thusawi lai keimah thu lo thleng thar a awm a. Miin hnam dang pasal a nei a. Mizo ka Mizo dan bu ah leh Bible ah reng reng hian mi in hnam dang pasal a neiin a pasal chi ah kal zel. Vawiin ah hian Mizo in chiah dan ah chuan Ralte ka ni a, ka nupui kha hmar ni ta se, ka fa te ah chuan a mipa fa hming in a kal zel. Ka fa ten Ralte niin an chhawm daih. Hmeichhe number in a mipa number in a kal zel. Chutah chuanin hnam dangin mipa hnam Mizo nu in hnam dang nu a neih chuan Mizo danah chuan ti hian a inziak. Hnam dang pasal a nei reng reng chuan ama hnamah ram leilung a nei thei tawh lo va, ram leh chanvo reng reng a nei thiam tawh lo tih a ni. Mizo hnam danah chuan pasal dang hnam dang pasal an nei. Bible pawn chu chu rem ti lo va, san thun a nih loh chuan. Chutah chuanin hun a rawn kal chho va, Sap Mizo nula khan Sap pasal kha nei ta se, a Sap pasal ang khan chhiar a ni. A fate kha Mizo ti an ni tawh lo. A fate kha Sap fa an ni vek tawh. Vawiin engvangin nge Pawl chhung ram i sen ten an tih? A hmai hmang te, a mit te leh amah kha thla khat thisen ni mah sela, a fa rawn pian chhuahna chu sa a ni vang. Mipa fa sa, Mizo nu in sa te vai te kha nei mah se, a fa te vai thla te vek tawh. Chu chu ni pawhin mi ah hian kawngfu te ka thiam a nia, ka tur pawh a dawng chak mai ni. Chuvang chuan chu chu engvang nge kuang kan phum dawn khan Lalpan subject khawih leh tur min la pe a, hun hi la intan lo deuh hlek a. E Governor an post, Governor an thlak a, Governor thar a rawn kal ta, Governor hian programme a rawn set chho vang a, tah chuanin subject khawihtu ram pum huapah kan nei leh dawn a, min man dawn nge dawn lo pawh an hre lo a hei, min man palh takin tiin kan in rilru ring deuh tawh a, boruak lian deuh mai khawih leh tur Lalpan min pe a, Delhi kan rawn haw kha Aizawl a kan cham laiin hmuh tir ka ni a. Governor an thlak a, Governor lah hi sipai khawng lutuk tak mai a nia. Bjp in a an rawn dah a ni nghe nghe a. Chutah chuanin boruak kan khawih leh dawn. Chutah chuanin ka rawn sawi duh lai chu, chutah chuanin khami boruak kuang boruak awma interview te Lalpan rem a tih chuanin Zoram pum hmaa interview te hmachhawn hun pawl a awm leh mai thei. Chu chu ka la sawi ang ti a ni. Kuang kan zawn a, kuang kan zawn a. Independent subject a ni vek a nia. Kuang kan zawn a, kuang kan zawn a, Lorraine Vaili Lalpan a nung chungin min va vui tir a. Sap kha vui liam a ngai. Sap fahrin kan awm a, sap kha vui liam a ngai. Kan va kal a Lorraine Vaili a mit a pual ral mai a, a mengmawi em em mai a, a la nung reng bawk sia. A nung reng lai a vui kha chu ha thlak ve deuh mai nia. A pasal hi a bulah thu a, a vui tur ho kha kan thu thup, kan ding thup a. An fate an tuten tukverh atangin an lo en a. Chutah chuanin Lorraine Vaili chu khumah chuan a mu a, min lo melh ran ran a. Bible ka chhiar a, Aw, Pi Lorraine Vaili i hei ah min boral san tha a ti ngai a, a nung reng, min melh reng hian vui liam a ngai ta a, kan ngai dawn hle mai che Pi Lorraine Vai ka ti veih a ni a. Nuam miah lo, a mit a meng pur. Hei kan sun ta pi Lorraine violin tin nung a nung chung lai han tih kha chu rapthlak a pasal rilru nat dan tur kha hrehawm deuh mai a ni. Chutah chuanin Lalpa in a thutiam ang ngei chuan Zoram chu sapin a awp a. Sap chanchin tha hril a ni a, nizanah ka sawi tawh. Kraws puak darh pahnih hmangin Isua Krista chanchin tha in kan ram hril harh kan ni ta. Chutah chuanin chu lo thup tlat kan hnam nihna Israel hnam kan nihna kha Pu Buanga khan a lo thup ta tlat si a. A lo thup tlat si kha a thuptute chu sap an ni. Lalpa thu a thup thlap an ni. Kan hre vek tawh mai thei, mahse ka sawi nawn dawn. Chutah chuan a lo thup tlat a, thuptute chu Kraws Pastor Chhawna hmuh van lamah thlawk a bo ta daih a. A bo daihna hmanrua chu kan missionary sap te hmangin a ni. Tichuan Thlarau Thianghlimin Pu Buanga hnenah Pu Buang, Buanga, Buangte chu a ti chiah lo a. James Murray, Tuna chanchin tha hril tura ka tirhna che hi Israel hnam berah bo te ang i ni mahsela hrilh hrih suh. Chuti lo chu chanchin tha i hrilh tur Isua hi an lo awih lo palh ang a ti a. Pu Buanga chuan a thup ta a. Pu Buanga unaupa RA Lorraine-a Saiha-ah rawng a va bawl bawk a. Tichuan RA Lorraine-a chuan mak tak maiin RA Lorraine-a chuan ti hian a ti, Khawlaia ka kal laiin ka hnenah Thlarau Thianghlim chu ka hnenah lo thleng a. India hmachak ramah khian ka mi ka hnam thlan te an awm a, an hnenah han kal rawh min ti a, a ti. DC Library Saiha ah sawn inziak an library ah DC Library ka va ka va chhiar a ni. Chutah chuan RA Lorraine chu a rawn kal vang vang a, a vak khawlaia a vak lai Pathian thu tawn hmang chuan Mara la kher lamah rawn bawn a ni kha ti chu. Chutah chuan Mara awmzia chu kan hria em aw? Mara chu Mara ram kan ti la kher ram, Ma tih chu mumang tihna, Ra chu ram mumang ram a ni. Kan pi leh pu te khan khawchhaka an awm lai khan an rawn awm thlang tlakna tur an rawn thlir a, Aw khuti lai ram chu ram tha tur a ni. Khawi zu leh hnute tui luanna ram tur pial ral ram tha buh changrum eina tur ram kha a ni tiin Lal Isua Krista chanchin tha an hriat hma daih khan vision an lo nei a, thlang an rawn tla ta a ni. Chutah chuan Mara tih hi mumang ram, an mumang ram, an suangtuah ramah he ram hi ram tha tur tiin hmuh lawk tir an lo ni. Hallelujah Amen. Chutah chuanin missionary te an rawn kal a, Israel hnama kan nihna chu an rawn thup ta, Lalpa tirhna in an rawn rawn thup an rawn thup ta a, a thuptu sap mingovin in ram a la chhim tlat a ni. Thupin a awm, a chhungah tui bottle a awm a, chhim tlat a ni. In ramah hianin Lal Isua Krista chanchin tha a lo lut a. Israel hnam nihna chu sap mingo missionary te kal tlang atangin ka hriattir angin thup rawh u ka ti a, ka thup tir tlat a, a chhuak thei lo. Chuvang chuan in ram nihna chhintu sap chu hui liam rawh u. In rama in sap missionary ten ram an la awp a ni min ti a, a nung chunga va hui liam a ngai. Chutah chuanin a nung chungin Lalpan min va hui liam tir ta a, sa pilawreng vai zahawm tak, Isua Mesia chanchin tha min rawn hrilhtu mi zahawm tak nu chuan mual min lo liam san a boral ta a ni. Vawiin niain kan hniam nihna chhimtu sap missionary te an kiam ta. Sap missionary ten kan hnam lusai tih te an rawn phuah a, Lai pawi tih te an rawn phuah a, Chin tih te an rawn phuah a, Lakher atangin Bara tih ten an rawn phuah a, an rawn phuah a ni. A chhungah chuan Israel kha a awm a, Lalpan thupro a tih tlat avangin a thup tir a. Tichuan, Israel kan nihna lang ta lo chuan par mawina dangin kan hnam chu a rawn par ta a. Mahse lo chhim tlat tawh chu lak hian a ngai ta. Lorraine Faili chu a boral ta a, a chhunga awm chu lak chhuah thei a ni ta. Lak chhuah thei ta. Kan la chhuak ta. Vawinia hian Lorraine Vaili kan va William zawh khan pawnah kan chhuak a, anmahni quarter lam kan hawi. Aw Isua Krista chanchin tha min rawn hrilh hretu, Sap missionary te u in va han zahawm tehlul em! Kan ngaisang chu a kan chhuang bawk a che u. Nimahsela vawinia chuan hnam te chu kan ke kan din a hun ve ta. Vawinia chuanin le lo hahchawl ve tawh ula, Lalpa chakna rinchhan chungin hnam te chu ke kan lo pen ve tawh ang e, tiin a thlah liam ngai nih chu. Hallelujah! Lorraine Faili chu a boral ta. Lalpan a nunna zahawm tak chu min la kian sak ta. Vawinia inchhimtu a awm tawh loh chuan hnam phum a awm Israel chu thaw ngai. Hallelujah! Israel chu a thaw tawh ngai ta. Hallelujah! Israel chu a thaw tawh ngai. A thaw dawn si chuan min hringtu chu sap an ni sia. Hei bak. Sap fahrin chu sap tha ni tawh tlat. Korean, Mizorin Korea pasal ah nei se a fa chu Korean ni tawh dawn. Kha vang khan i kan sak hmel dan ang zat in ang thin mahse hei kha Sa fahrin ram nen chuan chu ram chu Lalpan a hmuh in nia hian hnam te chu min din chhuah ke pen chhoh tir min tum ta. Hei ha Hallelujah Amen. Mi chuan har an ti dawn lutuk lang tlang nung kha maw. Bualpui Vi-ah Pazama fapa in Pazama'n nupui a nei dawn a, a fapa kha pawl ram mi lutuk a ni bawk si, amah pawl chhuak zau lutuk ni bawk si. Tichuanin a nupui tur palai a tirh te kha mi zau deuh ang chi kha an ni bawk sia, hei eng nge saruak te pawh awm mai thin ang ho kha an nih chu. Tichuanin Eden huan Eden huan chen chi ang kha an ni a maw? Ih enge saruakin mipa rual ho kha an awm thuau thuau zel mai nih chu. Tichuanin chutah chuanin khang ho kha an rawn kal ta. Pazama hnenah chuanin Eden par mawi chu hnu i inneih ni ah chuan tihvul kan duh deuh a an ti a. Tichuanin An va kal a ni awm e, an sawi danah min hrilh a. Tichuanin Pazama fapa chu Paul ram mi ni bawk si, Eden par mawi chu hnu tih bul kha chu in hrethiam ang chu maw? Eden huanah kha chuanin saruakin an la awm tihna. Tichuanin Eden par mawi chu hnu rawn tih bul kan duh a, an te mipa rual palian pui pui mai, lian thuau sek tha thuau thuau. A chal deuh deuh ho rual ho kha an va lut ta ni awm e, an kawnghren an phelh sak sak tan a, an ti ri thak thak tan a niang. Inneihna hmun saruak a va awm kha chu. Tichuan an fapa chuan a ding ta, khawngaih takin Eden par mawi chu hnu hi ti vul lo hram lo. ti ni awm e. Har ve deuh mai ni tawh. Lalpa thu lo thleng, Pathian thu tak lo thleng, Pathian thu lo kal kha, kha inneih nia Lalpa langtlang nuna an rawn lut tur kha, an han har dan tur kha Jentel pa tan ti mai ang aw, min lo hre thiam ula, tan chuan har dawn lutuk kawng thar rawn inhawng kha. Vawiin niah hian Pathianin he Israel hnamte a rawn lawi chhuahna ni tur hi mi tam tak tan chuan kawng har tur tak mai hi a ni tlat bawk si a ni. Tichuanin Lorraine Wiley chu vui liam a ni a. In ram chuan number sarih chher chuan a luh dawn avangin rorel a pawh inthlak dawn ta. Ngai rawh u, kuang siam ula. Israel chunga hnam chuang thin mla party lem kuang vui u rawh u min ti a. Tin, mnf headquarter kawta in kal anga in kal zawhah Zoram sa fahrin zawng zawng te entir nan Synod office ah in kal tel bawk tur a ni min ti. Mnf headquarter ah kuang kan zawn zawhin hei kan unau ka thian Samsei ho nen hian Kan zawn zawhin Synod Office ah kan va kal a, gate bulah kan va kal a, kuang kha Synod Office ah kan zawn tel. A viral ve ta lo a, chu chu interview hunah chuan a tlang au tum dawn. A chhan chu engvang maw? He Israel hi kan ramah Lalpan keithaw a tum tak avangin a chhingtu ram kha sawi a ngai tawh. Hallelujah! Amen. A chhingtu ram kha sawi a ngai tlat tawh. William rawh min ti a kan William. Amen! Hallelujah! Hun bi inthlak in ram chu a lawi lut tawh dawn. Sam lukhai kan huan, kan inthlangah kuangah kan phum a, lung kan phun. Lung kan phun ta phura hun kan hman kha. A chhungah chuan enge phu? Sap fahrin number leh sap number leh Hallelujah Amen Hallelujah Amen A chunga chuang politics hnam Vawinia hian chu Israel lam zawkah chuan Lalpan min din thar a duh a, Aw Ephraim, i chaw chu rawi na nun ata Pathianin ko chhuah che a duh. Hallelujah! In ngaihthah a nih loh chuan ka haw hnuah min rei hrem dawn nia. Lalpan chu Israel chu he kan rama in kaihthawh a duh a, Kanaan, Kanaan hmeichhia ka zen tel mi a ni. Aw ti dam ve mai la an ti. Isua khan Israel ram berah bo hnenah lo chuan tirh ka ni hlei nen Israel te ta tur ui ho hnenah pek a mawi lo a ti. Vawiin niah hian chu chu huat tur thuin ka sawi lo. Lalpa thu tak ka sawi hlawh miah suh. Chutah chuan vawiin niah hian Lal Isua Krista chuan khawngaihna hmangin kha ka nani kha a ti dam chauh. Chu hnam thlante tana Lalpan ko chhuah tumnaah hian, Aw Israel! Aw Israel! Israel nihna vawiin niah hian Lalpan kan ram hi min keithawh duh ta. Hei ha, ka sawi thiam lo, keimahin a tam bawk si a, ka sawi fiah thiam bawk si lo. Chutah chuanin Israel, Israel-a chu Lalpan kan ramah rawn khauh chhuah tum. Delhi tanga kan kal lai khan, Ka fapa, Delhi i kal hunah Mizoram atanga ka rawn kal i ti tur a ni lo. Mizo tlangval ka ni i ti tur a ni lo. Israel ram atangin ka lo kal a, Ephraim tlangval ka ni ti ang che. An pan min ti. Chutah chuan ka zuk kal ta, chuta min biaknaah chuan Pu Laldenga'n China a kal dawn khan Mizo leilung a keng chho va, China leilungah chuan a dah, China leilungah chuan Pu Laldenga chu Mizo lei a dah chungah chuan a va chuang a. Vawiin niah hian Mizoram leilung atangin ka lo chuang thu ka sawi dawn a tih hmang khan chu thu chu lo thleng a ni. Tichuan Mizoram, Mizoram i ti tur a ni lo, Mizo tlangval i ti tur lo min tia ka zuk kal, zuk kal ta. Chutah chuanin bjp headquarter Haryana kan va kal hmasa phawt. Kan MP in candidate ve mek, an MP in candidate ve mek a, Hindu puithiam la ni zui. Chung ho headquarter ah lawm va lut ta, hei hi kan Hindu puithiam a ni a. Tia kawr eng kha an pa an puithiam chuan tichuan malsawm tawngtaina hlan kha min thiam. Hindu puithiam chu a tlin thei nan bjp a hruaitu party hruaitu ho khan e ni e kan la ti mai thei a chin ka ti ringawt a. Tichuanin khawi atanga rawn kal nge in nih min tia. Kan kalpui pa kan thianpa in Israel han tih dawrh kha a hreh ve deuh sia. Mizoram atangin a ti deuh thin a, kei lah ta pe khan Israel ram atangin ka ti a ni le, eng mi nge in nia an ti a, Ephraim ka tia, ka kalpui pa lah khan Mizoram atangin kan nia, Mizo kan nia a ti a, kan sawi dan kha inang zan tawh lo nih chu, amah inthlahrung ve bawk sia, Israel han tih dawr em em kha chu an la hre ve chiah ngam bawk si lo an nin. Chutah chuanin chutah chuan kan va au ta. Parliament tualah kan va au va, ka va au kha, Aw bjp leh India sorkar ram hruaitute u, Ephraim tlangval Israel ram atangin a lo kal e. Israel te Pathian chuan India hnenah hian thu sawi tur a nei a ni tiin kan zuk kal ta a ni. Hallelujah! Chutah chuanin leh kan rawn haw chho, CID, Mizoram CID hovin min rawn phone, Delhi a SP ho te nen kan inbia a, min rawn ti min rawn phone sek tawh. Ka nu ten an hlauthawng, thlawhna a rawn thlawk khawh nghal lo min tia, ka nu in thlawhna ticket min rawn thawn, kan rawn thlawk chho nghal emergency in. Chutah chuan Mizoram kan rawn thleng, inthlan result a rawn chhuak dawn. Ka sawi zeuh zeuh thin, ka sawi nawn fo ang a, tunlai au tura min tih thu nih thin avangin. Chutah chuanin result an rawn puang dawn ta, result an rawn puang tur kha Zentel Australia sap tlangval hrilh lawkna ka hmu chhuak ta. Result an rawn puan dawn meuh kha chuanin a rawn lar hlawm ve nih chu. Sap tlangvalin thu a sawinaah chuan tun India ram inthlanpuiah hian Congress in sorkarna an siam ang a, Rahul Gandhi a lal dawn a ni. Thah an tum dawn avangin tawngtai pui tur tih a rawn puang. Chumi hnu lawkah Ministry i ta Tripura a mi Ministry a an hotu nu Sa fahrin tho nih chu. Chu nu chuan thu a rawn puang ve leh room ah ka lut a, ka tawngtai laiin thil ka hmu ta a, platform ah hian Rahul Gandhi an lo ko chho lai ka hmu. Congress in hnehna an chang Rahul Gandhi an la lang i rawn puang ta nih chu. Chutih mek lai chuan bjp a mi tling pahnih Congress in an pawl a lut turin an sawm ve mek bawk a, an lut vaih a nih chuan Congress chakna chance kha a awm ta a nih chu. Chutah chuanin Sa number lama zentelna atanga khawngaihna tlang dum atanga vision hmutu ten Congress an lal tur thu an hmu a, Congress in bjp mi leh sa an sawm ve mek bawk si, a teuh ve ther ther teh mai ni maw? Chutah chuanin Israel tlangval Ephraim tlangvalin Modi a lal anga bjp a sorkar ang tih a puang thung. Chutah ka rawn sawi duh lai chu eng nge? Chapovin ka sawi lo, thil sawi fiah nan hman a ngai tlat. Chutah chuan ka rawn sawi fiah duh lai chu Zentel te au aw leh Israel te au aw a in ang tawh lo tih lai kha ka rawn sawi duh nih chu. Israel Pathian thu leh Zentel Pathian thu a in ang tawh lo. A in ang ta tlat lo mai nih chu. Congress hruaitu lawk ho Delhi ah an zin thla a, chung ho chuan Congress hian bjp mi leh sa mi pahniha kan sawm thlu mai thei tih report ka dawng reng. Ka phone hi ka lek chhuak ngam tawh lo. Ravin ka khat reng ve bik lova ka ṭim ve tho. Chutah chuanin phone ka dah tawp tu phone call mah ka en duh lo, WhatsApp pawh ka en duh tawh lo. Chutah chuan ka tawngtainaah chuan ti hian ka ti, Aw Lalpa, Israel ram atangin ka lo kal Ephraim tlangval ka ni. Min tirhna hmanrua ah chuan engtin nge i tih? Prime Minister Modi a la lang a, bjp sorkar ah he tilai tlang aunaah chuan Congress an ti bawk si a. He ramah hian khawi lam nge i hawi Lalpa tiin ka tawngtai. Israel lam nge i hawi a? Sap sakhuana lam ka ti. Chutah chuan result an rawn puang ta chu Lalrinawma chu i ti mualpho thei a ni thei. I thuthlung erawh hi chu ni mualpho suh ang che. Chutah chuan result an rawn puang ta chu Prime Minister Modi an thutiam a la ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Bjp chuan India ramah sorkarna a siam ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian chumi ka tawngtai lah chuan Israel lam ngei hawi Zentel lam tin ka tawngtai na a ni. Israel lam hi hawi chuan Israel pa min zuk tlang au tir kha i thu kha pawisa la. I thu thlung kha Lalpa pawisa la. Modi a lal tura i tihna kha pawisa la. Israel lam i hawi leh hawi loh ka hre duh ka ti. Chutah chuan India ramah chuan bjp a lal ta. Chumi atanga chiah chuan ka fapa Israel keithawhna ram ka hawi ta. Hallelujah! Israel lam ka hawi ta. Anmahni lam chu ka en ta. Pastor Chhawna'n Israel lungpui lo inhrim sau sau in ram chhung a lo lut tur a tih lam kawng kha Pastor Chhawna a sawi. Kraws bo ta, them bo ta lo lang leh tur kha Israel lungpui chu kan ramah hian i nunah khan luh tir ang che. Hallelujah Amen. Hallelujah. Hallelujah. Chutah chuanin boruak a rawn kal zel. Boruak a rawn kal zel, a hun a lo kal zel. Ephraim chu kohhran, chawhpawlh atanga kohhran Lalpan a ti. Samari chu chawhpawlh. Samari ka ni intih chuan chawhpawlh se pawi miah lo. Zentel ka ni intih chuan zentel a awm se pawi miah lo. Israel chuan kawng a nei a ni. Hallelujah. Chu chu Lalpan tunlai au tura min tih la ka au zel dawn. Hei thusawi tur ni hnih tei khawp ka nei lo nge ka tia. I u Muanan e vawi khatah sawi rei lo la, khek deuh la a bak zawk a chan ve a tu kai thi leh vei a nia a tia. Mahse hei kan han tawngtai a. Tunah pawh khan Zoparin tukinah enge i sawi dawn min ti a, ka hre lo ka ti a. Tichuanin chutah chuanin i inbuatsaih tawh em min ti thin ni, ani chu inbuatsaih a ti thlap chi kha an ni sia, University a professor a nia i friends ah. Chutah chuanin chutah chuanin Pathianin min pek chuan ka sawi min pek loh chuan ka sawi lovang ka ti a, chu chu tukinah ka inhlan dan tawp a ni. Ka thiante nen, ka unaute nen kan tawngtai a, engmah keimah awm thei lo. Tichuanin min lo han kalsan ru ka ti fian rialin ka ti leh engmah awm thei chuang lo. Ka rawn haw a, engmah awm thei chuang lo. Ka rawn thu a, ka thut laiin Bible chhiar tur rawn awm chawp a, chutah chuanin phone atangin ka en a, ka zawng nghal a, a zawn awlsam avang khan Chutah chuan ka inbih chawp a, a rawn kal nghal leh mawp mai ni chu. Jehova Jireh intum chawp Pathian, Lalpa Immanuel-a kan hnena awm avangin kan hnena awm chuan in ei leh ei loh lamah ka buai lo va, Lalpan sawi tura min pek a tawtawrawta min hamna hian ka lawm tawk a ni. Chutah chuanin Lalpan ti hian min ti. Hallelujah Amen. Zero kan ti chi hnih an awm a, zero pakhat zawk chu engkim in delete, India lak atanga awm hran duh, ID pawh nei lo, Aadhaar pawh nei lo, tiang lam chi reng reng ration pawh nei lo zero hi an awm a, zero dang ve leh thung chu tiang pawh nei tho, mahse engmah pawi ti chuang miah lova. Engkim lut leng thei. Pa, pakhat leh zero ber pawh pakhat chhuak thei. Pahnih leh zero ber pawh pahnih chhuak thei. Engkim nunah nun zero, nun zalen zau zero an awm bawk a ni. In delete ho chu zero ti tho mah se an zero dan dang thung. Khati lam zawng khan a zero a, an nun chu a zau chuang miah lo. Tichuanin, chutah chuanin. Tichuanin hun a rawn kal zel a, Israel-a, Israel-a ram a rawn kal chho zel a. Tichuanin Pastor Chhawna'n hrui khat huan ula ka then kai ang che u. Ramah chuan chanchin tha hril ula chhim leh hmar a phone ang a ti a. Chutah chuan boruak a lo kal zel. Israel. Hallelujah Amen. Boruak a lo kal zel. Pastor Chhawna chuan hrui khat huan ula ka then kai ang chu a ti a. A then a then kaina a then kaina tur atana Zoram chuan inrem kan duh e an ti a. An buai ta nuai nuai a. Zoram chuan kut an beng luah luah an inrem a. Mahse lei kap thuk tak a lo awm a, lei kap thuk tak pal tlang tur kan nei dawn ta a. Chumi ah chuan Painni ah hian Israel ram chu Pathianin a kaihthawh dawn avangin chu Israel chu Pathianin kawng a neih tir tlat si a ni. Hallelujah Amen Hallelujah Vawinia hian Zentel mi chuan Sunday serh rawh se. Paul chhuak chuan nitin hi Pathian tan ti rawh se. Zero chuan eng pawh pawh thei rawh se. Israel chuan Lalpa ni a serh tur a ni. Hallelujah! Ka au pawp mai ni chu i nihna in hria a, Zentel ka ni tih chuan Sunday ser se awm. Zentel ka ni lo, vaw chhuak satliah ka ni tih chuan nitin Sabbath ni, nitin Lalpa ni ti se ti se awm. Israel ka rawn au, Israel ka nih avangin Saiha Lalpan tunlai au tura min ti nih vangin Ka au zel a ngai tlat. Ka zuar lo va ni aw ka ti mawlh mawlh a phone call ka haw hmun ka dawng a, a rawn zuar a ni chai. Ka zuar lo au tur Israel na au tur a min tih vangin ka sawi tel a ngai. Chumi vang zawk chu a ni. Tichuanin Hallelujah Amen. India in India in flag Olympic ah a rawn keng lut a India tih an hre hrang thei. USA in flag a rawn keng a USA mi an ni maw tih an hre hrang thei. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka nia keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng lo vang Lal Isua Krista a ti a. Sabbath kha Pathian a va nei tur ka tih lam a nih loh chu ka thiam ang. Sabbath kha Pathian ah nei tur ka tih lam a ni lo. Ram luhna chahbi a ni pawh ka ti chuang lo. Lal Isua Krista nun tak nei lo chuan engmah a thlen dawn chuang lo va. Israel chuan chhinchhiahna a neih vang a ni. India in flag a rawn keng lut a, Olympic ah India ni tih an hre hrang thin. Lalpa kan Pathian chuan engtin nge a ziah Bible ah hian ka mi Israel te ka chhinchhiahna a ni a ti. Israel te an ni tih min hriatsan theihna tur chhinchhiahna mai a ni. Mai tih kha ka va hmusit lam lo. Chhinchhiahna a ni. Zentel ni chuan Sunday ni chhinchhiahna a nei. Paul chhuak chuan nitin Pathian tan tih chhinchhiahna a nei. Israel chuan chhinchhiahna Sabbath a nei. Vawinia hian khawi hmunah nge Lalpana post che? Lalpana post na che hun kha eng e? Vawinia hian ka fapa Israel na i kal dawn a, Parliament tuala i zuk au dawn a, Israel ram atangin ka lo kal Ephraim ka ni i tih avangin i zuk rah hmai Israel chhinchhiahna hman rawh min ti a. Ka tih hman a ngai ta ang chu. Israel nih ka chhinchhiahna tur a nih vangin. Chu chu Bible in a mi Israel te a chhinchhiahna a ni. Hallelujah Amen. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Pathian Israel ka ni ka inti avangin chu chhinchhiahna chu Sap pasal nei nu khan Mizo alawm ka nih ti mahsela pasal ah sap a phun daih tawh. Vawinia hian chu chu kan ramah kan pas kan sa missionary ten an lo thup tlat a, an lo thup tlat a chu Lalpan hai chhuah duh tawh. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Pawl chhuak nitin Pathian tan ka lo ti thin a. Nitin Pathian tan titu a kha Lalpan min rawn thlung tak tak mai a, nitin ka tan hun i hmang a mi mi rawn ti. Thawhtan ni ah enge i tih mi rawn ti a, Aizawl a ka awm laiin awm ngaihna ka hre lo a ka buai vek a. Ka rilru a hah a, ka mang anga chaw ka ei thei lo va zan ka mu thei lo. Nitin Pathian tan i ti a, thawhtan ni ah enge i tih min rawn ti min rawn zawt keimah hian. Chutah chuan ka han inngaihtuah a, in kan sa a, sum kan dawng a, Ka sumdawng Lalpa, in kan sa a nih leh thaw leh enge i tih? Thaw leh ka han ngaihtuah la, na ngai bawk. Nitin Pathian tan titupa ka tan nitin i hmang reng em? Zawhna lo kal. Ka inngaihtuah ta chu e, chaw ei dawna ka tawngtai zeuh zeuh chang te. Zana ka mut dawn a ka tawngtai zeuh a chang phei chuan fianrial a hun ka pek loh ni te lo la awm zui. Lalpa ni tin Lalpa tan ti reng chung pa hian khawvel tan leh i tan hlir i hmang in rawn ti ta ni chu Sunday pawh nei ta lo na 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 Sabbath pawh serh lo na na Sunday pawn hna thawk bawk. Ni tin hna ka lo thawk a ka duh hunah chiah Lalpa tan ka lo inpe lo ni. Nitin Lalpa tan titu pa, nitin ka tan hun i hmang reng reng lo. Khawvel tan hlir i hmang a, i tan hlir i hmang a ni. Tunah hian vawiin niah hian pawl chhung a awm turin Presbyterian-ah i awm a, Presbyterian-ah ka awm a, chhuak turin min ko hrih lo te kan tia, Presbyterian-a awm tur khan Lalpan a tirin a ko miah lovang che. I pian tan tir atang i awm nasa tih vang mai mai. Chhuah dawn chauh chuan Presbyterian Lalpan min la dah, Paul chu min la ko kan ti daih zel. Paul chhunga awm tur khan koh a ko che em? I pian tir atanga i lo awm ngheh nasa avanga lo awm kha i nih avang mai mai kha a ni em? Tih zawhna pawh kha ka sawi duh. Vawinia in independent a nia, eng kawngah ka au tur ka dawrah ka rawn tlang ve a nih chu. Aw. Hun hmu neitu ber ten an rem ti bawk a. Chuvang chuan vawiin ni ah inchhung sawng sawng ah chuan Presbyterian ah Speaker turin ka ko che a, Paul chhuak ah ka dah leh che a, engkim thiam ram ah ka dah che a, khawi hmun ah pawh ka kal ve thin. Ka hun hmasa rama Lalpan min hruai lai hre lo chuan tun hnuah hian ka ka awm dan chin hria chuan ka awm hmasa an hre lo vang. Chutah chuanin a dawt tleah tuna Israel ah Pawl chhungah speaker tura ka hun lai chiin Pawl chhung post ah i awm a, Pawl chhungah zero thiangzau Israel khawi berah nge ka ko tak che min rawn ti. Khawi berah nge ni rawn koh tak Israel-na? Israel-na nih chuan Israel-na hmunah ka awm a ngai. Hallelujah Amen. Hallelujah. Vawiin ni ah hian Vawiin ni ah hian Pathian chuan chu independent ram Zawlei Saikhuman ram tharah chuanin Sabbath kan la serh vek ang a ti tho va, Sabbath kan la serh dawn tho va lawm a ti a. Chuvang chuan Awmtea'n Pastor Chawna'n lei kah thuk tak piah lama ram mawi nuam tak a tih keini pawn ram thar kan lo nghah lelh chanchin ka huna lo la awm zel tur bawk chanchin ka sawi a, in helh miah ka ring lo. A chhan chu ram thar a awm tur kha kan duh lawm tawh rawh. Kan duh a, ka mi sawitu khan a rawn sawi a, in hak leh si nge? Kan hak leh si naw? Mi lian leh mi mi fing leh mi lian ten an hak ang a tia, meikhu a chawh sava thlawk lut ang mai hi ni tia. Sialsuk Pastor bial bial neitupa chuanin eh hmahniah Pastor pa in A dik tak chuanin heng i Israel na Sabbath tih hi dik zawk a, a tir atangin kan ti lo laklawk lutuk tawh a, a bul tan tham tawh bawk si lo a, buaithlak a ti a. Vainia inchhung zawng zawngah chuan Israel te keithawn a ram a ni dawn. Hallelujah Amen. Kan chhuk thla dawn, Vawiinchhia hun ka nei tawh maithei. A hre sa maicham a au ai chuan ih a hre lo te leh eng lo te bulah hi nuam zawk a. Chuvang chuan Puiin Pathianin chu Israel Pathian Lalfa nia a buan te a keithawn a nia lo thlenna turah hian. Vawinia hian Pastor Chhuana chuan Israel lungpui a lo thlawk lut a, a inhrim sau sau mai a Kraws puak puak keh them van a thlawk lut kha a rawn ka thla Israel lungpuiah a lo chang a, a inhrim sau sau va a tih lai takin a rawn tawng hriat loh. A rawn tawng hriat loh chu hei hi a ni, Mahar, Mahar Sabbath lai a ni. Mahar, Mahar Sabbath lai a rawn ti. Delhi ah kan kal a train in kan chuang thla. Train a kan chuang thla chu phone ah Mahar, Mahar tih hi Hebrai tawngin a awm em tiin kan zawng a. Hebrai tawngin kan zawng a ni. Google ah in duh leh lo zawng ve rawh u. What is the meaning of Mahar in Hebrew tih rawh u. A rawn inziak mai ang. Mahar, Mahar tih chu eng nge tiin Hebrai dictionary ah kan han en chu. Sap tawngin ka sawi loh dawn hi lo hrethiam ula. Do quickly, hmanhmawh takin ti rawh. Prepare quickly, hmanhmawh takin buatsaih rawh tih lo ni. Pastor chuan anmah Israel lungpui a lo thlawk lut a, a inhrilh sau sau tia Israel chungchang a sawi lai la tawng hriat loh ta ngei a. A tawng hriat loh kha a hun laiin Pastor Chhawna khan Hebrai tih a hre kher lo mai thei. Hebrai tih a hre kher lo mai thei. Nimahsela Hebrai tawngin Israel chungchang a sawi lai Israel tawng ngeiin a tawng hriat loh. Mahar Mahar Sabbath lai tiin a rawn tawng hriat tawh ta nih chu. Vawinia hian hmanhmawh takin Sabbath ser rawh Lalpan a ti. Chu chu a mi Israel te chhinchhiahna a ni a ti. Kawng leh thutak leh nunna Pa hnen thlenna erawh chu Isua Krista. Isua Krista ina hnam beram bo a zawn, a bo a zawn te kha a chhinchhiahna tur a ni. Sabbath chu. Vawinia hian ka beng hi a parh a, midang beng ang a ni lo. Phai ramah ka nu in ka tet laiin ka nu hi zawn thu puang ve chi a nia. Ka fapa hi a rawn puitlin hunah tuipui ral a la thleng ang. Tuipui ralah Pathian thu vangin a la kal ang a, a beng par leh hetia a zum hi a la chhinchhiahna tur a ni ang a ti. Ka nu sawi ang ngei ngei chuan kan rawn thla lai Pathian thu avang chuan lui ral lam chu kan pan ta. Foreign thleng thlengin kan lo kal ve ta Pathian avangin. Chumi ka rawn sawi duh, ka beng kha Pathian ram luhna a ni hran chuang miah lo. Mahse min chhinchhiahna a ni. Kan hrethiam tiraw? Lal Isua Krista i kawng leh thutak leh nunna a ni a, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lo ang an ti. Pa, Pa ram ti ho hian kan hriat tur chu Pa khan Isua hnenah, Hei ka fapa ka lawm em em a chu ni, a thu ngai rawh u a ti. Pa ram tituten Pa khan a thu kan ngaih tur Pa min hrilh. Tunge min hrilh chu Isua thu ngai rawh ti Pa khan. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Pa, Pa khan a thu ngai rawh u. Hei ka fapa lawm em em a chu ni, a thu ngai rawh a ti a. Pa ram kan ti a, Pa hun kan ti. Chu Pa chuan Isua thu kha ngai turin min ti. Hallelujah! Chu Isua chuan Israel hnam beram bo te a rawn zawng a, a hnam beram Israel bo a zawn te kha chhinchhiahna a pe a. A chhinchhiahna pek chu e, Hallelujah! Ka mi leh ka mi Israel te leh keimah inkar a chhinchhiahna chu enge dik sak ang ka ti. Chuvang chuan a chhinchhiahna kha Israel chuan a nei tur a ni. He ha! Ka lawm lutuk he hun in buatsaih hi. A chu chu ka au tlang thei tlat. Miten an herh zia kha ka hre ve thin bawk si. Kei pawhin a ka benga ka lo hriat thin ka lo hmu ngai ve vak lo kha a ni ve tho sia. Ka thianpa Ephraim-a'n a au tur pawh khap thin kha ka nia. Mi awm dan tur in thlir dan pawh ka hrethiam lutuk. Mahse hun sarih cher chuan a in ram a lut a. Loreng Vailia pui ral ta a, Phuma awm ramah kei thaw nih dawn avangin Israel ram beram bo te hnenah tir ka nih si avangin Israel kawng chu sawi tawh rawh min ti si a, ka sawi a ngai si. Pastor Chhawnan. An hmanrua te ka thlak zeuh zeuh a, a changin chawlhna ka pe, a changin thawhna ka pe, a changin an hmanrua te ka thlak a tia. Hmanrua in min thlak ve deuh a, min hrethiam ul. A changin hnam sipai tur zan an buaipui a, mi ten awmte ten underground an siam a, silai an tawlh ru te min thil min chhui a, tikhawp khan khat lam kha min au tir lai chuan tlang leh hrawk a, speaker a awm lai chuan speaker khawngaihna a sawi leh hrawk a. Tunah Israel kawng min pe leh Israel kawng kha sawi leh hrawk a ngai bawk si a, inhrethiam vel thlarau a mipui tling rual rawn kal khawm an ni a. Mipui tling rual te hnenah nge nge chuan chawlhna hi lo awm a, thleng hi lo awm tha thin a, kan hmuh duih kan lo khawr mai a nuam khawp mai. Chuvang chuan vawiin chu chu Israel chu Pathianin a chhinchhiahna a nih avangin Israel chu kaihthawh tum a, Hnam Beram bo chu a rawn zawng tlat, a rawn zawng tlat a vai vawi ni ah hian he Hallelujah Amen Hallelujah Chu kawng chu Lalpa mi ten kan chu kawng chu Israel nihna chu an lo tho ngai ta kha Sabbath kher kha a ber chuang lo Israel na hnuaiah Pathian chuan thuthlung tam tak Dan leh a zawhneite thu rawn tih famkim tura a lo kalna thu tam tak pawh nei tho. A chhinchhiahna lo put chungchang ka sawi mai a ni. Vawinia hian, Vawinia i chu miah chuan Lalpa atana ding nghet tur leh chhel taka Lalpa ram chhana ke pen tur leh chu Zoram Lalpa independent hnam te min lak chhuahna tur atana chu mi tur atana chuan Lalpan Vawinia hian a mite hi min ko va, Zoramah au turin min siam mek a ni. Ka van leh dan hi maw auna tur platform hi Lalpan min buatsaih sak ta sup sup a, hmeichher chhichhuahna a rawn inhawng a, independent a rawn hawng a, West West Phaileng khaw bulah min rawn sawm bawk a, tichuanin chu Chiahtlangah te pawh nizan khanin in rawn nei thlengin min rawn ti a, tiang khan Pawkreng kha a rawn kal ta tawp tawp mai nih chu auna hun min han pe chiah chu. Vawinia hian Lalpa zawk hian he ram hi khawih a tum mek. He ram hi khawi tum he? Pasal tha Solomon Solomon hmasa rama Lalpa mi lo kal tawh te, hun bin kha a ni tawh. Tuikhur thar kawng chu zawng ro a tih kha Pastor Chhawna'n Kraws engah chuan kan lo kal a, Kraws a mi chu la ula tuikhur thar kawng chu zawng ro a ti. Kawng thar Kraws kawng thar zawng ro a ti. Vawiin chu Kraws chu Israel Pathian lal kawng a ni. Awmtea'n Israel thu a sawi an Kraws thu a sawi tih hriat tur. Miin Israel thu a sawi an Kraws thu an sawi tih hriat tur. Kraws pua keh them pakhat bo ta kha Israel a nih tlat vang. Chuvang chuan vawiin Israel thu hi Kraws thu a ni tel. Min tlanna sawi pawh Kraws thu, Israel kawng thu pawh Kraws thu. Hallelujah Amen. Chu chawhpawt ramah chuan Lalpan a mite chu kaltir a phal ve lo. Nghet tak leh huai taka ding thei tura Lalpa mite kan inbuatsaih a ngai. Ke kan pen a ngai a ni. Vawiin he ramah Lal Isua Krista lo chu a Lalram tan kan phal lo va, kan reng a ti lo va. He Serchhip ram pawhin Lal Isua Krista leh a Lalram tan lo chu kan phal lo va. A lal ber na vang a ni. Hallelujah Amen Hallelujah Chuvang chuan ka India ah hian chu Lal Isua Krista'n a thlan chhuah te, a zirtir a thlan chhuah mi tam tak zinga a thlan chhuah te kha tirna kalkawng leh hriattirna a nei thin. Sahal khai mil khan vawiin Lalpa mi chu kan ding a hun tawh a ni. Vawiinniah hian Lalpa zawk chuan chu kan lo bawhchhiat tawhna zawng zawng te, kan lo fel tawh lohna zawng zawngah chuan amah anga inphah hniamin, keimahni anga inphah hniamin a lo kal a. Min tlan turin a lo kal a, kan nihna ang anga rawn ni ngam ve turin a lo kal a. Chu kan nih ang anga ni ngam ve tura a lo kalnaah chuan Vawiinniah kan zavai mai hianin Lal Isua Krista, Pastor Chhawna pawn a lung a lo leng thin. Pastor Chhawna pawh a lung a lo leng thin a, a ngai thin. Vawiin ni an chu Lal Isua Krista Pa in a thu ngai rawh u min lo tihna ngei a chu. Kan bela Lalpa lam kan hawi hi vawiin ni ah hian a ngai hle a ni tih hi Hallelujah Amen Lal Isua hmingin ka sawi duh a ni. Kan ramah Lalpa a lo kal leh dawn a, a lo tlan lut leh dawn a, Lalpa hi a lo lawi lut leh dawn. Harna meichher chhitna dawtah independent a lo awm a. Vawiineiah hianin. Hallelujah. Kan ram chuan harhna hnuhnung a nei tawh hle mai a. Chanchin tha hrilhin chhim leh hmar a hril ula, chu chuan in chhim leh hmar a fawn ang a ti. Vawiin Lalpa chanchin tha lo thleng tur, Pathian Lalram chanchin sa leh Isua Krista hnung avanga chanchin tha lo hril tur, lo thleng tur zawng zawng hi Lalpa tan atana ding let ngam ve huai taka ke pen thei turin kan zavai lui hi kan inbuatsaih hi a ngai a ni. Hallelujah Amen Hallelujah Chuvang chuan vawiin ni an Lalpan min thlang ta nasa sa, kan kal ta nasa sa, chak tak leh huai taka awm thei turin kan zavai lui hi ke i pen thar lo u tih hi vawiin ni an ka rawn sawi tel duh a ni. Kan tan Lalpa a tha nge? Kan tan Lalpa a tha a, kan tan Lalpa a awm thin. Vawiin chu kan tana Lalpa a tha a, mite hmuhsit leh sawichhiat leh dodal leh dodal leh hmuhsitna hrang hrang tawk mah ila, Vawiin Lalpa kan hnenah a awm thin. Lalpa hming chu tikin awm rawh se. Hmuhsitna hnuaiah Lalpa thuthlung vahvaih pui turte kan vakvai rei a, an vakvai rei tawh. Vawiin Lalpa Pathian Thlarau Thianghlim chuan a mite chu Independent leikak piah lam ram eng mawi tak min hmuhtir turin Lalpan a thuthlung min vawntir a. Aman a hnam te enah thu a rawn thlung a, Lalpan a rawn pawisa dawn tawh ta. Aw, chu mi a rawn pawisakna tur zawng zawngah chuan Lalpan phuba min laksak ve tawh ngei ang. Chel tak leh huai tak awmin Lal thuthlung i phur zel ang u. Hallelujah.